Pathian pawlin a thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Genesis bung 42 chang khat atanga chang hnih. Tin, Jakoba chuan Aigupta ramah buh a awm tih a lo hre ta a. Tichuan, Jakoba chuan a fapate hnenah, Engati nge in in en mai mai ni? a ti a. Tin, amah vek chuanin, Ngai teh u, Aigupta ramah buh awm tih ka lo hre ta, thi lova kan nun chhuah theihna turin chutah chuan zuk kal ula, chuta ta chu ka tan zuk lei rawh u khai, kan tan zuk lei rawh u khai, a ti a. Chanchin tha Luka ziak bung 14 chang 15 changa chang 24 thleng hian i lo ngaithla ang u. Tin, a sawkil puituin emaw chung thu chu a hria a hnenah, Pathian rama saw ei tur chu an eng a thawl e, a ti a. Tilani chuan a hnenah, Mi tuin emaw zanah ruai ropui tak a cheh a, mi tam tak a sawm a. Tin, a ei hun chuan a mi sawmte hnenah, Lo kal rawh u, tunah engkim pei a ni ta e, ti turin a bawi a tir a. Tin, an zain thukhat vuain chhuan lam an nei vek a. A hmasa berin a hnenah, Lo ka lei ta a, a enin ka kal a tul a ni. Mi khawngaih la, mi an phasak ang che, a ti a. Tin, mi dangin, Sebawng tuak nga ka lei ta a, a chhia a tha fein ka kal dawn a, mi khawngaih la, mi han phasak ang che, a ti a. Tin, mi dangin, Nupui ka nei ta a, chuvangin ka kal thei lo, a ti a. Tin, bawi chuan a pu hnenah chung thu chu a va hrilh a. Tin, inneitu chu a thin a ur a, a bawi hnenah chuan, Chhuak la, kawtthlerah te, kawmkarah te kal thuai thuai la, pachhia te, piangsual te, mitdel te, kebai te hetah rawn hruai lut rawh, a ti a. Tin, bawi chuan, Ka pu, i thu mi pek ang khan ka ti tawh a, nimahsela, Hmun a la chuang ta fo, a ti a. Tin, a pu chuan bawi hnenah chuan, Chhuak la, lamlianah te, daiah te kal la, ka in a khah nan mi han thlem lut hram rawh. Ka hrilh a che, ka mi sawmte khan pakhat maiin ka ruai che an ei lovang, a ti a, a ti a. Chanchin tha. Johana ziak bungruk chang 53. Tin, Isua'n hnenah, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a cheu, mihring fapa tisain eiah thisenin in loh chuan nangmahnin nun nei hek lo cheu, tu pawh ka tisa eia ka thisen in chuan chatuana nunna a nei tawh. Tin, nikin niah chuan ani chu ka kai tho vang. Ka tisa hi chaw tak a ni a, ka thisen hi in tur tak a ni si a. Tu pawh ka tisa aia ka thisen in chu keimah awm reng thin, kei pawh amah ka awm reng thin. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat a mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa. Kan Pathian min hmangaihtu tun hunah hian camping chhawngkhatna kan zova follow kan nei mek a, a vawi hnihna naktukah kan chawn leh dawn. Min awmpuina zawng zawngah kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Rei tak nangmah lo fak tawh lo te, nangmah fak a ban phar lai, Min hmuh tir leh avang pawhin i hming fak in awm rawh se. Nun nei lo hnenah nun tak min pe a, chu nun tak hmanga he khawvel ti engtu mahni chhungkaw ti engtu, mahni khawtlang ti engtu kan nih theuh theih nan zanin a sermon hi kan tan malsawm leh ang che. Hei Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le zan ina kan thupui atan chuan Lalber ruai ṭheh tih sawi kan tum a ni. Pathian hnenah kan dil a, hei hi sawi tur min pek niin ka hria a, zanah hian sawi kan tum a ni. Lalber ruai ṭheh tih chu enge ni kan tih chuan, Hei chanchin tha luk a ziakah Lal Isua'n ruai theh mi lal berin a ruai a theh chungchang a sawi a. Khami tehkhin thu kha amah a insawina a ni. Kha ruai kha Ama sawina a ni a, mahse a pha ho hian an hre lo ni chek tur a ni. An lo pha vek mai a, tin, awmzia taka chu amah hi ei tur tak leh in tur tak van atanga chhang nung lo chhuk a ni a, thlalera Mosia'n chhangpera pek ei ho kha la lih suan. Kha chhang kha chu a chawih ral a, a eitute pawh an thi a, a ti a. Kei hi van atanga chhang nung lo chhuk chu ka ni. Tu pawh ka tisa ei a, ka thisen in chuan chatuan a nunna a nei tawh, a ti a. Thlalera Mana leh Vami mei ho khan he ei tur tak hian lo man thiam miah lo mai a. Chuvang chuan Lal Isua kha engah mah an ngai lo va, an Juda dan leh dan kher khiap te kha ropui an ti a. Chumi avang chuan Lal Isua an kheng bet ta a ni tihna tluk a ni. Tichuan Pachhia te, Rethei te, Piangsual te, Khang zawng zawng kha Jentail te ti ta ila kan sawi sual awm lo ve. Chumi ruai amah chungchang a sawina a ni. Ti hi Pathian thuina min kawhhmuh a tum chu a ni awm e. Tin, zaninah hian he ruai taka hi Lal Isua Krista a ni tih kan hre tawh a. Engvangin nge kan tih chuan Lal Isua thisen ina a taksa eia a nun tak tak chawmna lo hi chu chatuan nunna a tling lo va, tin Pathian tana ke kan penna leh rawng kan bawlna pawh tlan thlawn a nih theih a, chutiang chu a nih avangin A tak neitu leh changtu nia pawimawh dawn ni tih kha kan rilruah lo awm se la. A dawt leh atan chuan a taksa eia thisen in awmzia chu Lal Isua nun tak a nun atana hmang tihna a ni a. Lal Isua Krista nun tak tak neitu chu Khawvel hian a ti danglam ve thei lo va, manganna leh tuarna leh lungngaihna ina a pawh beh zawh ve lo hian sawi tai lai tha awm e. A biakin kawng kal pawh sawichhiatna leh tuarna leh chhuan lamina a tihchawlh ve theih tawh lo ti ila. A fiah ber awm e hnai vai ber a, a dawttu ah chuan lungawi lohna leh manganna, rilru natna avanga beidawnga depression ina a tihbuai ve phak loh a ni. A danglam sak a ni. Chumi nun tak tak chu nei turin lo kal rawh u, ei rawh u a tih kha a tak hi chang tak tak rawh u a tihna a ni a. Amaherawh chu a mak ka ti em em mai chu Mizo te hi a tak tak hi kan peih meuh lo, a chheh vel hi kan duh a, chuvang chuan a tak tak hi ka chang em tih hi kan ngaihtuah a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan Hei, kan nupui ten engtin nge min thlir? Kan chenpui ten engtin nge min hmuh? Kan pasal ten engtin nge min hmuh? A tak tak neitu ka ni em? Manganna leh harsakna a lo thlen a, rinna a ding mi ka ni em? Tih te. Tin, chumi piah lamah chuan dik lohna leh hlemhletna ho te anga ngaihah pawh kan pa hi chu Pathian ṭih mi a ni min ti em tih te a tam khawp mai, sawi tur a tam hle mai. Chutiang ang nun tak tak chu kan nei em tih hi ngaihtuah a ngai hle a ni. Tin, thihna leh manganna a lo thlen nia tuar nem kan tum nge tawrhpuitu kan chhungah cheng tih hi ngaihtuah pawimawh a. Ringtu nun chu thihna kan tawh ten a lo lang chiang thin a. Piangthar lo buai zat buai, piangthar lo lungngaih zat lungngai, piangthar lo thlaphan zat thlaphang, piangthar lo thinrim zat thinrim, piangthar lo ang chen zet ang kan nih chuan kan inngaihtuah chen a pawimawh hle. A tak tak hi ka tu leh fa ten an hmu em? Keimah hian. Tlaiah khan Pavalai group ka en a, Ramhlun North Upa Lalnunpuia hrahsel thusawi an rawn ti lang zawk a, chumi a sawi thawnthu ang reng deuh an sawi chhawn ropui ka tih deuh chu thian dun pahnih an ti ti a, pakhatin ka pa thianpa chu Governor a ni a. Governor in a inkawm thin a, a ti a. Pakhat chuan, Ka pa chuan Governor hmelhriat a nei lo va, amaherawh chu Lal Isua nen an inbe thin, Lal Isua nen a inpawl thin in a chhang a. Chutiang chuan zan inah hian kan fate hian pa tha tak, Hnathawk hah tak mai sum leh pai pawh thawk chhuak. An zirna pawh min tum zar zar thei buhin nge min hmu a. An dam loh ni leh an mang an ni ah ka pa min chawngchai rawh. A dam lo tiin damdawi nge an lam lam hmasak a, keimahni tih te hi ngaihtuah ngai a. Zakaria Bungria chang 23 ah chuan, In hnenah Lalpa awm tih kan hria, in hnenah kan lo kal ve ang, an ti a ni. Insawifiah fe a ngai thin nge nia, kan insawifiah lo chung hian kan nunah tho leh Krista hi an hmu zawk tih hi ngaihtuah chin a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan Zaninah hian he a tisa ei a, a thisen entu nun tak tak hi ka nei em tih hi kan ngaihtuah pawimawh hle. Tin, a ka nei a, hei hla pakhat tha deuh ka tih chu a min lo hrethiam loh ula. Hei pastor inah hian ka thleng tam hle mai a, an bei ril em em lo va, an hei mipui zawh tawkin an mahni nat zasa an zirna te chu a ril em em tih kan hria a, amaherawhchu Lal Isua kawng an inkawh hmuh dan hi naupan lai atang hian a va han ril, a va han hlu tak e aw tih hi kei ka ngaih pawimawh a ni, a hlu ka ti a. Chulai chu Zaina kan sawi duh a chu hei hi a ni. He nun tak tak min a neih tawh chuan Lal Isua Krista hi kan hnenah awm a ni. An dam loh nia ka pa min chawngchai rawh. Damdawi lam hmasa lovin keimahni kal tlang hian Lal Isua hi an lam em? Keimi mahni kal tlang hian Lalpa hi an lam em? Nge a zirna turah sum i pe thei? A eizawnna tura a hlawhtling hi an testimony a ni em? Nge an hlawhchham nia Pathiana an rinna hi in dah lian zawk? Lo in ngaihtuah vang vang ro u. Hei hi kan ram a hei. Hei lo lo ngaihtuah ila Aizawl a mi nei nung fa nei nung chho in ro chun chho kan tam em em a ni. Zirna pawh mi hlawhtling, eizawnna pawh mi hlawhtling. Amaherawh chu lo ngaihtuah ula, a tawp a, atheist, Pathian awm ring lo, anti-church, Kohhran dodal mi eng emaw zat fing pui pui an lo chhuak a, lehkha an thiam si a, an fing si a, chuvang chuan nu leh pa mawl zawkin an control hneh tawh lo tih ngaihna awm tawh miah lo. Chutiang anga nu leh pa beidawng tak tak hi ka hre theuh a ni. Hman deuh lawk pawh khan Pathian thu ka sawi in pakhatah a nau pakhat chuan Pathian awm a ring lo, lehkha thiam turu lutuk. Enge a chhan tih chuan tawngmawi lo ni lo sela, a pa lungawina kha zu a in lova, damdawi a ti lova, ruihhlo a ti lova, tichuan a ti lova, zirna a hlawhtlinna kha a pa in A tlan kawng hlen tawh a ngai tlat. Mahse a fapa in a mangan ni ah a pa kal tlangin Pathian a au ngai em tih hi a lo inchhut ngai lo. Pathian a au em tih a lo inchhut ngai miah lo. Chuvang chuan unau te ho zan inah hian ka sawi duh chu hei hi a ni. Min a tak Krista a nei tawh chuan Lal Isua ni lo hi hlu dang a hre tawh lo, Lalpa vawk ram rawh se. Isua hi nei se ti hian duh ber. A hmaichhan mah ni sela sawi loh thei ni lo, sawi tum sa ka ni lo va, ka mizia hi mi tlawn chi ka ni miah lo. Ka ni miah lo va, amaherawhchu a tla chawp a ni. Pathian ropui nan ka sawi ang. Pathian ropui nan chauh kan pastor in a fapa naupang te mai an khuah Isua naupang fel a nih theih nan an tia an khuah an tawngtai dap dap mai ka hmu kha pulpit tlanga ka au vak vak ah hian ka hmu ril mah zawk a ni. A ropui ka ti khawp mai. Le zaninah hian Kan duhsak ber hi chu kan lo inhrilh hnem khawp mai a, kan lo sawi hnem khawp mai. Chutiang chuan kei mi mawl ngei pawh hian ka nupui hi ka duhsak ber chu. A mangan nia Pathian hnenah tlu lut sela, a dam niah Lalpa fak sela, a rawngbâwl sela, tih aia duhsak hi engmah ka nei lo va. Chutiang chiah chuan zan inah hian ka ngaihtuahna a awm lian em em. Tin, a dawt lehah chuan tin han sawi ta ila, inchhungah kan fate leh ka pa leh a pasal tan hian tawngtaina a lo ding a, eirawng a lo bawl a, dawr a lo nghak a, in a lo enkawl hi kei chuan rau ka ti em em mai. A rau hi ka ti tlat mai kha lai kha. A chhan chu Kan nu hi a leng ngai lo. Lente leng ngai lo re, vak mai mai lo re, hmeichhe vak tam reh reh chuan mi hian rel tam nge. Rel te pawh hi Sairangah a rawn lut in tia, Sairang a luh hmain Keichumah a lo thleng daih a. Zainah hian kan ngaihtuah tur chu hei hi a ni. Kan ngaihtuah tur chu nun tak tak hi kan induhsak em tih hi a pawimawh lai ber a ni. A chhan chu nakinah a tlai palh ang tih hi a hlauhawm em em mai a. Chu chu mi atheist Pathian awm ring lo a pawh chu ruihhlo a ti lo reng reng. A ha var em em. Zuk leh muam a ti lo reng reng a. Fel em em mai khan Pathian awm a ring lo tawp mai ni. A han vanga rin dik a te anga ha var a ni lo va. Hei he lampang hi team pawh hi rawng a inang lo hlawm a. Pahnih hi tak ve deuh deuh an awm a, mahse kan sawi lo vang a, tiang chuan amah kha a fit a, a ngo va, gym ah pawh a kal a, a sek em em a, a ha var em em a, Pathian awm a ring lo daih mai. Eng ber hi nge aw kan lo intuh tih hi ka ngaihtuah a, eng pawh ni sela zainah hian Chatuan nunna nun tak tak hi kan induhsak em? Hemi nun tak hi min a neih chuan i e Lal ropui ka ti em em mai chu tiin han sawi lawk ila. Tun hma khan Pathian ram thil pek theih ka ka en ber a chu a pe tam leh tlem velah hian ka buai a. Tunah hi chuan chu nun tak chu ka nei a, pa pakhatin mau in in a sa a chhuatah dap a hmang a, a bangah mau bawk a hmang a, dap a hmang a, a chungah dap bawk a hmang leh a, a chhungah Mau tuai a chhum a, tichuan mau tuai chu a ei ta a, Mava, i chhungah ka awm a, ka chhungah i awm bawk a ni, a ti a. Chutiang deuh chuan Lal Isua nun tak hi min a neih chuan Lalpa ta hi kan ni tawh a, engah mah hi ta kan nei tawh lo va. Chuvang chuan a nihna takah chuan Thuthlung hluiah khan Malakia ah a rawn ziak a, Engatinge ka ta min ruk sak a tia, sawma pakhat chin zawng kha ka ta a tia. Thuthlung tharah chuan mana lei in nia maw? Mahni ta in ni tawh lova, mana lei in ni asin. Chuvangin taksa Pathian sawi mawi ro a tia. Thuthlung tharah pei chuan sawma pakhat chaw hi a ni lova, sawma sawm hi ta kan nei lo, Lalpa ta vek. Pathian vakin awm rawh se. Chuvang chuan Ka theih tawkah hian sawma pakhat hi kan pe lovang tih ka hlau a, tawng mawi lo ni lo se la, sawma pakhat pek loh chang hi ka ngah, sawma pakhat ai tam pek chang hi ka ngah a ni. A chhan chu engvang nge ka va han sawi zak zak leh lo. Sawi tum vawi khat mah ka la sawi ngai lo va, mahse zanin chu sawi lan ka duh a ni. Ei, Lalpa ropui nan ni sela, mi angin kan pe tam chuang lo, kan sawma pakhata kha kan lak luh tam miau lo avangin mi tam chuang lo va, mi sawma pakhat tling lo pawh kha tluk lo mai thei a, ka hre lo va kha lai kha chu hei kan sawi tam lo vang a, chulaia ka rilru a lian em em mai chu ta ka nei lo. A thisen a lei ka ni. Ka engkim hi a ta a ni. Chu nun tak min a neih tawh chuan maw? Lalpa hi a dah pawimawh hmasa ber a, Lalpa a pawimawh hmasak chuan ka pi, hei, in fate in dah pawimawh em em, an la dam laia in ngaih pawimawh in duat bik chu an thil an thuamhnaw thlengin in ngai pawimawh. Chutiang chiah chuan Lalpa hi min a dah pawimawh chuan chaw tak a ei a, nun tak a nei tawh chuan amah chauh ni lovin ama thil a, amah biak te, amah fak te, a hnena thil pek ve te hi a ngai pawimawh. Lalpa vek ram rawh se. Chu chu lawm ka sawi ka A tawp lamah ka rawn luh dawn a in lo hman hmuh a, hei hi alawm Renguna mi hausa pakhat Lunglei a rawn kan bawl laiin Chhana te inah kan thleng a, TV ah Nunfela nen nge Joseph a zawk nen kan en a, kan team hruaitute nen kan en a. Rengun pa hausa pa khan Mizo zo hnahthlak Burma awmte Renguna Kawl phai atanga pem Renguna awm ho kha in a lo sak sak thin a ni. A mi rethei kha Mizo kha lo chawi kan a tum tawp mai a ni Renguna awm kha Mizo hei enga a duh lian tawng bang ho kha lo chawi kan a tum tawp mai a chu chu a kawm tupa khan a zawt a engatinge i nei i va hausa awm ve te ka hausa a ni lo a ti. Heng zawng zawng hi ka tawngtaina ah chuan i ta awm lo min ti a. Tichuan, Lalpa ta a ni tih hre chunga rawngbawlna atana ka hman hian Lalpa ta nih che hian a phai thei lo a ti. Ka ta chu ni se a phai daih tawh ang a, Lalpa ta a ni a, ram chu Lalpa ta a ni. Leilung leh chhunga awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni. Lalpa vek em rawh se. Chuvang chuan Lalpa a ngaih pawimawh chuan a ta kha a ngai pawimawh a, a thil a ngai pawimawh a, a hnena thil pek pek ve te, a rawngbâwl te, amah fak te aia ngaih pawimawh a nei tawh lo. Lalpa leh a thil kha. A then kham ve ngai lo. Nun tak mi a neih chuan. Umm. Tikhan bang mai ang. Kha kha inhriat chian tawh chuan nun tak mi a nei tawh reng reng chuan kha kha a ngaih pawimawh ber a lo ni. Chuvang chuan Isua pawh hian a sawi a, he nun tak nei tur hian aw bawi a tir a. Mahse Isua pawh hi helai hi chuan a ti ho ve deuh ka ti. Hemi ruai cheh tur hian milian chu tir se chuan an rawn kal vek le bawi a tir khang lo. Zan inah pawh hian In speaker rawih hian title ka nei lo, engmah ka nei lo, a hmingin diploma certificate ka nei ve a, Bible ah chu zawnga chu ni mai a bak engmah nei ka nei lo. Mahse unaute aw zat inah hian He van ruai chaw tak ei tur hian Lalpan a sawm che a ni. Lalpa fak rawh rawh se. He nun tak van ruai chaw tak ei tur hian Lalpan a sawm che a ni. He nun tak a nei hma chuan Petera te chuan rawngbawl pa zel kalsan nei pa zel khan maw in leh lo kalsan chung si khan tunge ropui ber ang tih an khel kual vel mai mai a. Mahse Pentecost ni a thlarau thianghlim lo thlen a, nun tak tho leh nun nei kha chuan kei zawng ka Lalpa thihna thi tlak a ni lo, a letling zawngin min kheng bet rawh. Lalpa fak ram rawh se. Ye nun tak an neih chuan an danglam a ni. Saula hnenah khan engtin nge tih kha Puithiam Samuela khan Lalpa thlarau chi chungah lo thleng anga mi danglam daih i lo ni mai ang a ti a nih kha. Chutiang sual zan inah hian hemi nun tak min a neih tawh chuan mi hi a danglam lo thei lo. Dawhtheihna a danglam, ngaihdamna a danglam, thiante relna a danglam, rawngbawlpuite mak pek chhiatna a danglam, ama mak a thai chhia a, midang mak a pe tha a. Hla pakhat ropui ka tih deuh chu Dear kha ka hre tawh chiah lo va, aw ka hre tan ta. Dam avanga ram a fel dawn chuan nang hmasa la e. Thi avanga ram a fel dawn chuan kei hmasa ber. A lo hnai lo viau mai tih kha. Dam avanga ram a fel dawn chuan kei hmasa ber. Thi avanga ram a fel dawn chuan nang hmasa rawh tih. Maw chutiang deuh chu kan ringtu nun hi a ni tawh a. Chuvang chuan Petera te kha chu thihna avanga Isua mawi dawn a nih chuan Jerusalem atanga, nakinah kemah ka la sawi dawn a, Jerusalem atanga a ruk a, a thiante cross an hal a, an hal a, an then beh a, sakawlh te an seh a, Kristian te martar a an thih ruih ruih lai khan a rukin Jerusalem chhuahsan a tum leh a nih kha. Mahse kawngah a Lalpa a lo phat tawh nen khan a intawk leh a, Ka Lalpa khawiah nge kal dawn? Quo vadis Domini? tih a lo chhuak ta kha maw? Ka Lalpa khawngaih kal dawn tiin a zawt a Petera'n Lal Isua'n Rome-ah ka mite thi tura i rawn kalsan avangin an tan khen beh nawn leh turin ka kal dawn a ti a nih kha. Petera'n engmah a sawi tawh lo, ngawi rengin a let leh a, Rome sorkar hnenah a inpe a, Kei zawng ka Lalpa thil an hri tlak ka ni lo, a letling zawngin min kheng bet rawh u, a ti a. Petera chu a Lalpa tan a ral ta a nih kha. Ye kan hlawkna tur pawh ni sela, nun tak nei hi chu Lalpa tan a ralna a ni. Pathian fakin awm rawh se. Lalpa tan a ralna tak tak a ni a, hei tur tak leh In tur tak hi nin a nih phawt chuan nangmahni in hai vur tawh lo vang a, Krista avanga ralna kawng hi in nunin a zawh tawh ngei ngei ang. Chumi kawnga chu a nih avangin hei tur tak a hi rawn ei turin ka sawm cheu a ni. Ral in ngamna in dam thung ang, in thlarau a dam ang, in rilru a dam ang, in taksa a dam ang, Lalpa ropui nan. Chuvang chuan kan Pathian hi thlarau tidamtu a ni a, rilru tidamtu a ni a, taksa natna ngei pawh a kutin a khawih a an dam a, thu a pe a an lo dam a nih kha Lalpa vakin awm rawh se. Chu engkim a chunga thuneitu chu vawinia hian chumi chu ruai atan ti hian a rawn inpe a, a tlawm si a. A te bawk si a. Chumi ei tur chuan engtin nge ni ang? Keini ho hi kan pha dawn em mi? Hetah pawn an pha anih kha. Pakhatin, Aw, lo ka lo lei ta, a chhi a tha fiin ka kal dawn, a ti. Min lo phat sat sat rawh a ti. Pakhatin, Nupui ka lo nei ta, ka man lo, min lo phat sak hram rawh a ti. Pakhatin, Sebawng tuak nga ka lei ta, ka man lo, min lo phat sak hram rawh a ti. Hram rawh, khawngaih takin an ngen a, Isua'n a pawm an ring a, hman hun a rawn kal kha a pawm an ring a. Ni e, an hman rih loh chuan va lei phawt se la, sebawng chu chumi zawh lo kal leh rawh se a ti. Va lei phawt se la, sebawng chu Ruai aia thil dang ngaih pawimawh nei kha chu ka sawm te kha chuan pakhat mai an ei lo a ti tawp mai a ni. Enteu tunah hian hei game in nei hi bial committee ina hetia an han tih te in va han van nei tak. Turin khawvel te hi kan en ula hei a a hun tawp a mang tep tawh a ni hi khawvel hi tar tawh a ni hi indona hlir a ni hi. Lo ngaihtuah ve mah ula khawi mah hi a ral muang lo. Nakin lawkah chuan a indo a indo vang a, khawvel economy hi a tlu chhe rup ang a, nakinah ṭampui mithi kan tuar ang a, Lal Isua lo kal lehna hi a rawn thleng nghal rup kher lo a nih pawhin chutiang chuan tunah hian khawvel hian sum leh pai intodelh lam an ngaihtuah tawh lo, ralthuam nei ṭhan hlir a intlansiak tawh a, khawvel tihchhiat hi an chak zek zek tawh a ni. In lo ngaihtuah ngai em? Hei tunah pawh common lutuk, tam lutuk maw? Russia leh Ukraine tih a inkap reng, kum thum ami a inbei tawh hi a rei tawh a nia, an la chawl lo reng reng. Tin, hei Palestine leh Israel Hamas ho nen a indo a, tunah phei chuan Iran nen an indo leh tawh a, Israel. Tin, India leh Pakistan, China leh Taiwan, India leh China ti hian engkim mai mai hi a buai nuai nuai reng mai a. Chhak lamah nen ila, Burma ramah lah a buai bawk, Manipur han nen ila a buai bawk. Khawvel hi ralmuan a hmun reng a awm lo tih ang mai kha a nia. Engah mah hi ralmuang a awm lo. Mizoah ni se, chutah chuan a tual thi leh ta tih a awm reng bawk a. Unaute u, zaninah hian hei kan ngaihtuah pawimawh hle. Kil tin mai atang hian kan Lalpa Isua Krista lo lan lehna pawh hi a hnai lo ang tih kan sawi thei lo. Hetiang hian khawvel hi tunah ti hian a awm mek a ni. Chuvang chuan he hun tha camping ah hian sawt tak van ruai ei turin lo lut rawh. Lalpa vang rawh se. I inchhir dawn lo tih hi zanina ka sawi duh chu a ni. Tin thuhrelh theihna tih vah nal a niang. A ti a, tin harhna te pawh hi engtiang nge kan tawn leng tih pawh a hriat tawh lo va, tiang chuan khawvel hi tin a awm mup mup a ni a, a kal chho zel ang a, khawvel hian Pathian a mamawh lo tulh tulh a, amah awm tleitu a tam tulh tulh, engkim mai hi Pathian ngai lo tur khawpin kan nuam sa tawh a, tin nge tih Bible ah hriatna te tih pun a la ni ang a tia, hriatna lah pung tulh tulh maw? Tichuan planet dangah awm theihna an zawng a, bukhuarna tur Mars ah te an zawng a, tihian bukhuar an tum mahse he Bible a lo sawi vek a, tiang khan maw arsia te bu an chhep ang maw ti mahse a pawhthlak tur tur te a lo ziak vek Bible ah. Chuvang chuan zaninah hian ka sawi duh lai taka chu Nei tur tak leh nun tak hi i nei phawt ang u. A bak dang hi chu a lo la kal lo a nih pawhin a pek belh chhan cheu a ti. Lalpa vakin awm rawh se. A pek belh chhah tur bonus bawk sik tuman an lei ngai lo. Hei chu aman min pe mai dawn. Chatuan nun hi zawng ila, chatuan nuna kan neih zel nan ral ila, inseng so ila a thlawn dawn lo. Lalpa vakin awm rawh se. Thil dangah pawh inseng inseng tho, eng emah chhungril hlimna, chhungkaw damna a thleng tak tak chuang lo. Chuvang chuan hei in in fate zu in ral zat te kha tam tawh lutuk. Camp-ah rawn thawh ro. Mi tama tak nunna tur a ni. Chuvang chuan khawvel thilah tian a ral zel a. Chuvang chuan zan inah hian hemi nun tak nei tur hian, he in tur tak ei tur hian ka ro i tlan ang u. Pur sawngam i ni teng u. Kohhran pawn lamah pur kan va chaw dawn lo. Kohhran inkhawm laiin hmun danga tih let letnaah pur i chaw dawn lo. Zan inah hian Bialin a buatsaih ngei a, kan biakinn ah ngei hian Lalpan amah leh amah a rawn inchawi hniam a, amah leh amah Kalvari a tlawm a kha a rawn intitlawm leh a, ti hian a rawn kal leh a. Chuvang chuan Josepha unaute pawh kha pur chu turin an va kal a, tichuan Kanaan ramah cham a tla a, Aigupta ramah pur chu turin an va kal a nih kha. Zaina hian unaute u, hei kan ngaihtuah chin a pawimawh hle. Tah chuan Josepha in a lo hmuh kha a unaute kha inpuan a tum mahse a inpuan hmain a lo chai buai phawt a. Chutah chuan E, unau 12 kan nei a, tia Joseph-a'n, E, nangni ho hi min enthla turin rawn kal a ni. An ti, Enthla tur che kan ni lo. Unau 12 kan nei a, tunah hian a te ber inah ka pa hnenah a awm a, pakhat chu a awm ta lo va. Joseph-a'n a hre kar. Chumi hnuah chuan Simon-a an unaupa a chelh a, tichuan, In u dawt in sawi nge sawi lo, in pang ber Simona hi Simeona hi tah hian ka chel ang a, ka hreng rih ang a, in unaupa Benjamina chu rawn hruai ang che u, an ti a. Tichuan, an va hruai ta a. Tah chuan tikhan a ti kual a ti kual a, Benjamina an hruai a, a kal leh Josepha nen an thlenpui hnu a, an kal leh dawn a buh phur a, an kal leh dawn a Benjamina bag ah a uain inna dawng a lo dah leh a, a va um tir leh a, a hruai let leh a, a ti buai a ti buai a mahse Josepha unaute hi an chak tlat. Tlawm lo thei an ni lo. An cham tlat a, Aigupta ramah cham a tla si a. Josepha kha Faro buin enkawltu, bu thaltu ber a ni bawk si a. Josepha pawhin an khawih ngam lo. Josepha tih dan dan an awm a tawp a, a unaute a tih dan dan a awm a, an han thla phang kha an hmuh kha insum thei ta lo va. Lo hnai teh u a ti a, an lo hnai a. In unaupa Josepha in khalh kha ka ni asin. Chuvang chuan heta min khalh avang hian inti lungngai suh ula mang ang suh u. Lalpan heti hun atan hian in hma mi lo tir lawk a nih hi, a ti a. Tichuan, zah pawh a sawi hlei thei lo va, naupang tein a chai buai a chai buai pawh pawi ti lo va, pur chaw te hnenah ei tur mai a ni lo. Cham chhung zawnga an awmna tur Gosen ram tha an chang ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tunah hian pur chaw nih i zak lo teh ngu. Thlarau lamah siam tharna nurna tak tak nei turin ka rawh. E khai, ka lo nei nih pawhin keimah hian a lo chau tawh thei. Khawti sa dam chhung khawsak lungkhamna in a lo chhilh bo lek lek tawh thei. Chu chu kan han sawi ang Lalpan a rawn hai han sak leh dawn che a. Chuvang chuan tlawmah la lo ila ka rawh aw, kan cham a nih hi kan chhawngkua, kan ram a cham a nih hi. Chuvang chuan a pa Jakob-a inah a awm a, pur saw turin a fate an thawh chhuah ngai. Rawngbawltute aw, ram leh hnam a cham a, thlarau lam pur saw zak lo hian i tlawm ngam ang u Lalpa vakin awm rawh se. Kei ka ni hi ti tlat lo ang aw, tlawm ngam ila, tah chuan kan khawtlang ril cham ruihhlova hlimna mu lo, chhungkua hlimna mu lo te hian dam nan lo chang dawn mai. A thu kan sawi Lalpan kan zat an malsawm rawh se.